Awle thlirtu zawng zawng te hei tukin zing ni chhuak chu east lungdar tlang lamah chuan a nuam hle mai a ah hiking te kan nei a ka thlan buah tawh a ni hei an thlir vel ula hmun hi a rem ropui mai si a hetia ka came out hian thil ka tih ngei ngei thin chu hiking hi ka nei pah thin a ih thlan tih tlak ngei ngei a khawi khawi emaw han fan kual pah a hah deuh hnap a hun han hman hi ka duh thin a hei tukin pawh hi duh angin khua kha tha lova. Mahse hei thlan chu a tla tha viau mai a lun ve hrim hrim a ni helai hi zing atang khan an ri deuh nuai nuai mai a a tin bakah a panna hi a harsa lo va ke a kal phak mai te leh a hmun bul velah hian infiamna neuh neuh mini stadium kan tih ang te pawh khan sa mek ni awm tak a ni. Khang velah khanin naupang deuh tan te upa lam te hmeichhia te tan te pawh a hmun han pan zung zung hi a awlsam em avang hian an tam viau zel a nih hi hei hunpui chho a nih vang nge chu ka hre lo a nizan pawh kha ah a vawt chu ka ti lo nang a. Mahse thli kha a awm ve nek nek a ruah kha a rawn sur leh thin a mut kha a har ang reng rin ai khan muttui ka tum teh reng nen ah zep loh ah chuan tent a riah chhuah khat ta deuh a ni hun neih te hi a har ve sia chuvang chuanin. Hei a tlang hmun khatah chuan kan kal a hetia ka hmuh theih mai dan chuan hei east lungdar tlang hi Mizoramah chuan lar ve pawl tak niin ka hria a a tlang han len theih mai na tur hi hmun khat hmun hnih hmun thum hmun li hmun nga hmun ruk hmun sarih hmun riat hmun riat emaw hmun sarih hmun riat vel lai mai hi ah han kal kual rem deuh mai hi a awm a chuvang chuanin an fang thuak thuak a an phul pawh hian enkawl tha khawp mai a nal pawh a nal khawp mai hei phul hmun hi a hring nghulh hunah phei chuan fur laiin a mawi dawn viauin ka hria a. Remchang dang chu ni ila a hring nghulh laiin la tlawh leh ila nuam khawp ang tia han en mai chuan an in a fel fai a a panna te a nuam a ahh kan champhai mual nuam leh chheh vel leh khang ang te pawh kha a tehkhin thei dum rum rum mai a. Marawh ni chu hei khawtlang an tang rual a nih ka ring a a panna leh a chheh vel hi a tha ang reng a a fel fai ang reng a tu chuan motor pawh hian tlan chho theih mai angin an ruahman a a tha viau a ke chho peih loh tan pawh hei naupang pawhin hun an hmang nasa a nih hi. Thil khi lai khian chuvang chuanin pan hi awlsam tlat a naupang te nawi deuh tan pawh a nuam phian dawn in ka hria khua han tha deuh sela a duam khawp mai mahse kan thu ni si lova engpawh ni sela vawiinah hian ka ruahman dan chuan tihianin ahh tukthuan hotel ah maw ka ei anga hei helai east lungdar a yma lama inhmang tak mai kan thianpa ti mai ang ka u best hi helai ah hian yma president te a ni a ani hian kan inei ei ngei tur a ni a tia mahse hetiang ang hmanhmawh deuh leh tiang ang nikhua hi chuan hotel ah ei mai ila felin ka hria hotel ah ka ei mai ange ka ti nain engtin nge ni ni dawn ni. Ruahmanna ah ah chuan heta tang hian hotel ah eizawh ve leh Thenzawl lam pan ila kan ti a ka ti a thian tha ten chumi kawng chumi kawng te min kawh hmuh a ah Mizoram chu kawng hi lo chhe khawp a tha ve deuh pawh hi a chhe lai deuh hi lo awm ve leh zel mai a chuvang chuan. Kawng tha tluan hi kan nei thei lo a ni. A ni a chak awm khawp tawh mai kan insawh bawp bawp zel mai chu ni sia. Hei han thlir teh u a va han nuam e aw. Umm ah ah dam man hi va awm thin tak em. Pathian hnenah hian nitin lawmthu ka sawi thin a ni. Hetiang hun kan tawng thei te tunang hun kan dam thleng te hi. A lawmawm hliah hliah hian ka hria lawm chu sawi sen loh kan ba a ni nitin hian vawiin nia nung dama kan la awm hi lawmthu Pathian hnenah i sawi thin ang u han ngaihtuah teh tukin zingah hian i mit ka han del thut mai sela i ri hriatna kha i beng kha Bengung han ni thut mai la i thawh ve leh khan han che thei loin han zeng thut mai la engmah ei thei loin han awm thut mai la i va mang ang dawn em i mang an dan tur chu i ngaihtuah thiam phak lo zawkin ka ring a ni chuvangin chutiang ni lo vawiin thlenga Pathian khawngaihna ropui em em mai i la chang hi. Kan la chang hi lawm thusawi mawlh mawlh tur kan ni tih hi ka sawi nawn duh a ni. Chuvang chuanin vawiinah hian i vanneihna zawk chhiar la, Pathian hnenah lawm thu sawi la, nitin i lamah Pathian atang a ni tih hi theihnghilh ngai suh. I tum phawt chuan eng pawh ni rawh se, i thei zel ang tih hi ka sawi duh a ni. I thei zel ang. Pathianin Bible-a min hmuh dana kan inhmuh thiam hi pawimawh khawp mai. Chak, thil ti thei, inring tawk, malsawmna dawngtu angin min hmu ni. Chuvang chuanin Pathianin a min hmuh dan anga ka inhmuh thiam hi pawimawh em em a ni. Chu chu nitina kan nun tichaktu tur a ni. Hringnun hi harsa khawp a maw? Harsa tak a ni. Tu pawh mai hian mahni hringnun chanchin thawnthu hi sawi dawn ila a va ngaihnawm hlawm dawn em ka ti a ni thin a na. Chuvangin nang i hringnun ngei pawh kha a ngaihnawm ngawt ang. Chuvangin he hringnun harsa tak mai hi pal tlang la, hneh la, i hlam ti zau la, tuk tinin Pathian i lama li lamah a tang tlat a ni tih hi theihnghilh ngai suh. Tih hi vawiinni East Lungdar tlang ka fan velnaah hian chhungril taka Pathian hnena lawmthu ka sawi pahin infuih tharna motivational speech tlem ka han rawlh lawk a ni e. Nuam thin khawp mai. Hei hetiang a zin ni khuah hian ah thian zaho kan sawi thin chu mizo chu chaw bar thin kan nia tribal chu kan ei teuh teuh zel sia zin rei deuh phei chuan ei khawp ken hi buai thlak viau zel ni kan ti a thin a hei keipawh hi ka hmel in en chuan ei duh ve hmel tak mai ka nia mahse hun engemaw lai atang khan ei tlem ka zir a ni kum tam chu ni ve ta. Tin tianga ka zin chhuah dawn hian ei tlem leh zual ka zir a ni kar hnih khat vel hi tunah pawh hian kar hnih thum vel kha ei tlem tak meuh meuh ka zir ta a taksa tan pawh a lo tha a han sawi ve mai mai ila guru thenkhat te leh hetiang yogi thenkhat te tih dan zul zul zui deuh hian. Ni khatah hian chawvawi khat ka ei thin a, a bik takin rice hi a chang chuan ei loh thak chang pawh ka nei a ni. Chutiang chuan ei tlem ka ei chhun pawn tlem te ka ei thin a, chu chu hriselna hian a lo ngeih zawk khawp mai a, hei kan hriat angin Mizo ah pawh BP sang te zunthlum te chu nunna tlanglawn tak a nih tawh hi. Ei len hi kan insum loh vang pakhat a nih piah lamah hian hei rice kan ei hi calorie a pai tam khawp mai a protein chu tlem te a pai a kan rice ei ah hian hemi calorie pai tam kan ei piah lamah vawksa kan duh hlawm si a. Heng te hian natna tam tak hi a paw chhuak a, a ei ngai lo pawn an vei tho ang a, vei phei chu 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 a ni a. Chuvang chuan a kan sawi ve leh mai mai ang a, vawksa hi ka ei thei lo chu ni lo a, a tui hi ka han ti khawp mai a, a ṭhing phei hi chu sa dang zawng zawng ai hian a tui a hang tulh tulh a maw tih tur a ni. Mahse kum tam a lo ni ve ta, vawksa hi. Ei berah ka nei ta lo reng reng. Sa ka lei pawh hian vawksa ka lei ngai ta lo. Vawksa ka ei mumal lo nei rei tawh khawp mai ka lawm. Ka chakna zawng zawng kha a reh vek mai nih chu. Ka lawm khawp mai. Sangha leh bawngsa ah te ar thi ar arsa te ka thlak a mahse arsa ah hian a bawp leh thial bak hi ka ei tha peih lo a. A da ka tia fe ka tia a siam dan a zir chu ni tho ang a a bawp leh a thial hi chu engti kawng pawh hian tui viau in ka hria a chuvang chuanin kan ei leh in te hi fimkhur ila kan lo hrisel zawk nan tuk tina insawi zawi kan thei lo anih pawhin kan ei leh in tal hi uluk ila fimkhur ila ah thei thur te fruits te. Thlai hnah te hi ei tam ila kan hriat hnu vek chu ni tho a, heng hi a taka tih harsa thin a, chuvang chuan vawinia he ka channel tlawm te in lo thlir hi chuan ei in uluk lo zir la, in sawi zawi lo uar bawk la, ah tih ngheng ngheng chu a har a, in sawi zawi te hi amaherawh chu kar khatah vawi khat tal vawi hnih tal emaw khatiang khan eng ang chi pawn hiking a ni emaw trekking a ni emaw. Running a ni emaw cycling a ni emaw a eng pawh mai kha ah lo ti ve thin la i inchhir in ka ring lo mahni chauh pawh hian hlimna mak tak hi kan chang a a nuam em em mai a ni tiang chuan fianrial te Pathian hnena inhlanna te kan nei pah a meditation te kan neih theih phah a chuvang chuan. Khatiang ang khan hun lo hmang ve chhin teh khai i nunah hlawkna i hmu nasa dawn tih hi ah ka tiam duh che a ni. Han hah deuh thin mai ila hahdamna nuam hahthlak nuam a lo ni ah a lo chang leh mai thin a chuvang chuan he is lungdar tlang Mizoram ah chuan tlang lar pawl tak leh nuam pawl tak niin ka hria atang hian thuchah ho te mai tlawm te mai ka han chah ve duh che a ni hei a tlang hrang hrang chu. Kan fang kual chhuak deuh titih a, a nuam khawp mai. A inchhir awm loh khawp mai a, a tlang sang lai takah khian inkulh tum a, tent kai a riah a, han inbawl chawp tum ka ni a, mahse nimin lama tangin Mizoram pum deuh thaw ah khua in zah ngai si lo va thli nen ruah nen nuam lo tawk in a bei reng a helai is lungdar tlang pawh zan thim tawh nen phul hmun kha chu a nal thei ang a zan ah maw zing ah maw ruah sur leh ta se harsatna lian tak kan tawk mai lo maw tih rilru. A awm avangin khulai ah rcc a an siam thar zawl nuam takah khuan hei a tlang pawng bul tho a ni a ka inkaih ta mai a hei a nal zia chu kan tleng vel a ni umm ka mawng sawh dawt a ka tlu nih pawn in lo nui mai dawn nia aw umm. pui khawp mai chuvang chuanin Winnie hi hun hlimawm tak a ni. Mut pawh ka mu tuiin ka hria ka mut chhun chhunah kha chuan ka harh zauh zauh tih mai loh kha chu. Umm tihian kan han relax deuh ang a ah ka destination chu ka thleng leh ta a. Tihian hotel lamah chaw ei turin ka chhuk ka ring a umm tichuan zawi muangin ahh Thenzawl lam panzai ka rel leh tawh dawn a ni. Min lo thlirtu zawng zawng te in zavaiin lawmthu ka hrilh leh duh cheu a, min lo la thlir zel dawn nia, min lo subscribe zel dawn nia. Bye bye vek ule, see you.